Dio kasiam to loga goin chui chawa mi tu voksa ka chana kan lain ka ril ruwa thil ngai tu na ron lut zok me nimina te pathian hum na ka changa chawa chaw kasiam hian arti chip chuan ka da china chumi ka kan tel kha nimin chu ka lo tit tam lo hlo zo ka van ne ka tel kha hei tel tam deuh thak chin ka nia min kha ka lo man mo deuh lo tit tam lo deuh se ka ka thil dang lak thak pa khan ka fry pan kuang tak khan thil dang ron tla aten aron phuta ke hilian ka lo ding hlas hlau boka lo slong ka mai ven kha fu chet se don hei ke lai ka da ri ti hian t-shirt lo ka t-shirt ka hei jersey kan tiang tai pho khani wangin asora ma se alo lian lo he te lo ka na wang khan ka taksa hi chu a holo chi kan ni deu hrim tel hi tiang kan hi adu ve lo wa midang chu ni se an du lip le vekin ka ringa te he ta na thlat tu na he ta kana ka boka pathian zara khum him na ka changa chu tian tu kin jing potela voksa ka kan lai ka ril ru pakhat thil oma I mihring hi pathian thu a hian re thei anga in ngai hi alo tul ani ti ril ru hi ka ril ru oma chu a bible chang han ti tur nen ber khe po hian in mil lo mai thea philippi bungli chang som pani pathian tu thiang mi lo ngai thlango tlom taka om dan ka thiama hausa om dan po ka thiam boka thil tin renga le thil zong zonga tlai le ril tram om dan hausa le ta chama om dan thuruk chu ka hre chuak tau atia heya pialam kan vain chuan changlar tak min ti chak tu chuan in kim ka ti thei ti nia chu tiang chuan tu kin jing chu kate hete ka chau pol tur voksa ka kan laia ka ril ron lang chu Well, suan hung sui tu te Christian in ti hi pathian thu a hian shetlem rethei in ni na hi kan in shalo fiu in ka sha thilung rethei in ti na hi kan nei lo in ka sha pathian thuwa hriat tam lo awang zo ka hriat tam du na thinlung nei zok lampang tura ka rethei e mei in tiang chi hi om lo wangin chu tiang chu ania kan phak tok le kan thek tok ka hei shia in ti na hian pathian thui kan khatlang pui ani mi thu soite soisel tur kan lo zonga in ti raw mi nan te kan manga thinlung khabi pathian thulama ra thei in ti a hetia mania bible in zira in hriat tu ma tharau thiangim soma tingat chung hian po hian shetlem re thei in ti na thinlung kha kan nei kan la nei ani hei kum engum mo chen chu pathian kho ina zara bible le tong chai hi ka bei ve to a le ka bu sang te ka chiara tu tiang chung ka ti chung po hian kala shetlem kala re thei ka ti ka shemeng shetlem kala in ti ni chu chu re thei in ti thinlung kha kan lo nei chuang lowa hei mihring thila chuan re thei kan ti chuan ma son duin kan re thei na te kan ve deuh duin na kan thoka be tak kan thok thin ani chu tia ang chuan tharau lam pathian thuwa re thei in ti na thinlung kan lo nei hi alo van poimo em o ti ka ril wa ron lang sok me ka thil kan lak lo lai chuan enge niang le chu tia ang chuan pathian mai du na tak le ama ne na in pol du na tok tak thinlung nei thei tur ran lal I suat nung kan zui na ko a hian kan bei tok lo de in kan in hria kan in hre deuh hleka chu chuan in kan ei le bar zon na ko a te chuan kan zirna a te kan thil ti na sang a te chuan ma son du in thei top kan chu a kula thain kan thokani chu tiang chuan mihring anom sakna turin kan zonga kan huwa kan hria he khovela kan thil ro nei te chu mihring thil ta kan nei te chu kan thi nia kan mu fo to neu sa tak kan tia an keng thei reng lo an thin top mai
จุติอังจวนเฮถินลุงฮีกระเทยตีร์อีละจวนนักกินวันรำกับมิชิงเตนะกันเบย์เซวันรำนู่นนะคะเฮเลยเห็นบุลกันหลุดจันงาเฮเลยฮีอันนี้เราพันดินทะเลตัวสวยขโมยใบบุลาพกันหัวจุติวันนี้มิชิงจุกันนาทีโดนอาทิตย์เราพอลจะพอนักกินจวนนุ่งจุงดงตรงตัวจะพอใบบุลาส่งกันหัวเท่าวันนี้มาเสียเองติดเงี้ยเราพาเรากัลโดนกัลิสวเรากัลโดนกันเช่นนั้นว่าจุดว่าจวนเฮทินลุงฮีเรทเฮเสียละนั่นอีส่วนเชียดดูนั่นจากนั่นอินเชียดเลสวลดูนั่นตัวเองอามาละมาเฮาสักตุมินอัฐวยหลายอีบวยปุยละเบยเวแต่วักไตละกันถ้าเราหนุนที่มินวันเราจมโดนเอ็มกันหนุนเตยเราวันลิมซอกโดนเอ็มตีลายกะกันริลรัวเห็นนั่นหลังเอ็มเมตุกวินจูจะเตียงส่วนตัวเตอินกันสวยเวอันนี้อาจารย์จูรอยเชือกจงสร้างที่พวกกันหัวนั่นลิสว่าอาคารเตกินทัวรอยเชือกนั่นถูกันหัวข้ารอยเชือกข้าสันลำรอยเชือกเนี่ยเลยตัวตีข้ามีหัวสาเตะอัดล้อซ้อมชีนั่นนี่ตัวเตียงส่วนอันซ้อมเพียงขนาดมันแล้วว่าต่อไปส่วนได้กินเหล็กของการมีเตะซ้อมตัวนี้นั่นตีนี่ค่ะวันนี้เฮียนทิ้งลุงระเทยอามาเนี่ยลำปันตัวฮิลล์ปันตัวจะมีตัวส่วนจงจะส่วนรอยอันเจนี่กันหูค่ะตัวเตียงส่วนเกนี่พอทิ้งลุงระเทยแต่เฮอัตลังสร้างเราเสละทิ้งลุงระเทยอินติจงเฮียนลลปาลำในอีละอามาเนี่ยนะอัตหันแต่เฮียนทั้งเลียดเวตรงอูโมกันเราทันเวเฮียงไงนี่ที่ไรเฮกันสวยเวเลยดอกนี่ลลปันมันสมทางจะมันมีสมสังเส